Bung sawm pakhatna a nungin sakei an zawn haw. Vawikhat chu Lalbura khawper Hauruni bawk in 20 lekah Lamsuaka leh Vaka leh Khuangchera leh Luai te pali in awm hahchawl chuan hmeithai inah zu an in a. An rui nuam tawk hle tih lai, chawchhun ei hun reh lai tak chuan sa a tla in an zu inna hmeithai nu in hnuai a vawk chu sapui inseh tumin a rawn luh khung ta mai a. Anni chu an tlan chhuak var a. In awm ve dang pa pali vel bawk hi an rawn tlan khawm ve bawk a. In hnuaia sakei chu hriam nei hlei lovin an zim ta pek a. Thingkhawn hnuai atanga leng leh leng lova inzeh chhuah tumin sakei chuan a chep lam a pan a. Luhka atangin vaka chuan sukin an chhu dawt mai a, a huk thawt a. A rawn inzep chhuak lai chu Lamsuaka leh Khuangchera chuan thingfak ro tha tak ban puam tiat vel tur hian sakei hnung zangah chuan an han inrawn dawt a. An vuakna thingfak chu a bung hmawk ve ve a, sakei chu a huk tuar a. A tlan chhe tur chu Luaihuaia chuan phak leh phak lovin sukin an vaw zui leh na a. A vawna zo bik si lova a tlan chhe ta a. A vaw fuhtu Lamsuaka leh Khuangchera te pahnih thingfak lek kher kher chu a rohlui rawram tawh lo niin an vawna zo bik si lo a ni. Chumi hnu chuan Khuangchera chu Lalbura khua Berhbial atang chuan Sailianpuia khua rei ekah a pem ta a. Berhbial khua a Khuangchera awm thu chu Puithiam Zohranga kum 73 mi ni a, 1942 a thi ta leh kum 1947 a kum 78 mi ni a thi ta Khuangliana chuan an sawi chiang khawp mai. Khuangliana leh Zohranga chuan Sahliam an beih te chu kan hre ve ve phak vek alawm. Birhbial khuaah chuan Lamsuaka leh pasal tha dang huaisen tak tak an lo awm ve nual si a. Khuangchera chuan lawr thei bik dawnin a inhre lo nge? Chhimah chuan huaisen chan ka chang thei bik dawn hauh lo mai, a ti a. Berhbial khua chu chhuahsanin Sailianpuia khua rei ekah a pem ta a. Vailian kapin a thihchilh ta a nih kha. Khuangchera chu palian leh ngo tak chawn zuih zak mai. Ngau thlir thlawr a ni, a ti. Chu chu Lalbura khua a Khuangchera a awm lai an sawi theih chin chu a ni. A awm rei lo chu a ni ang. Mahse, a awm ve ngei thu chu an sawi theuh hlawm si a. Awm lo ni se, tuman an sawi a rinawm lo. Tum khat chu siak eng ho sai ram chhuakin sai hnu hma an chian laiin an sir lam atangin savawm no hruai a lo chhuak hlawl mai a. Thangtawia chu a rawn vial thlu nghal tawp a. Mahse, a kalsan leh nghal mai a. Chang dang kan rual ni ta hek lo, Thangtawia chu an zawn haw ta a. Hnam dang ho chuan Ralte hovin an unaupa pawh an chhan ngam lo tiin an tawngkhum ta mai a. An nin, chhan hman pawh a ni lo, a vial thlu tawp chu a kalsan leh mai a ni an tih pawhin chhan hman loah an ngai lui tlat mai a. Thenkhat te lah insiak eng zuk pui lo ti duh tawk lah bo lo. Chu chuan Lamsuaka leh Ralte ho a ti tlawm ngai nasa ta mai a. Lamsuaka pawh a tawng chhuak ve ta hial a. Tih leh awm teh se. Savawm ni lovin keipui sum kaw tual leng pawh ni rawh sek sek. A mei a ka chaih loh leh hual mawngah kawng pilin min phum rawh u a ti ve ta hial a. Upa duh loh zawng tak a ni nain Zawlbuk pawn banga Laura la sehtu keipui lu an tar chu la thlain a ha te chu a kheng thlawn ta rum mai a ni. Sapui cho chu a chhang ngei ngei thin an ti mathlawn lovin sakei huai sum sarih zet tur chu a lo tla ta chiah mai a. An chan fuh hleih theih loh avangin kar an kam ta a. Khuan hmasa hun awm velah an kar kam chu a per ta a. An kar rawlhna hmun panin an tlan liam zung zung mai a. Ralte ho chuan Ralte hovin an unaupa an chhan ngam lo an tih leh siak eng zukpui an tih chu an hre reng a. A meisat thlatu nih an tum theuh a. Zanah Lamsuaka chuan a unau Ralte ho chu a fui a ni awm e. Ralte hnahthlak mipa in tih chuan tuma'n silai keng suh u. In hmazawna a lo chhuah pawhin kawng in kian tur a ni lo. Chempil thawih thawih a lo sah tur. Ralte hma a chhuak a nih phawt chuan a huk chuai raih raih tur a ni ti khawpin a fuih a. Tichuan Ralte hnahthlak, Siak eng, Kawlni, Khelte, Chawngthu leh Lelhchhun ho chu an tangrual ta em em mai a. Hnam dang ho nen chuan an in el ta ran mai a ni. Thahnem ngaih an a duh hle mai an ti. Kar chuan sakei chu a kap fuh ngang mai a. A thi nasa hle nghe nghe a. Mipui inchhui lovin hmu lo ta pawh ni se. Khawimaw laiah a hliam chu a thihpui thovin an ring. A sar huh lai chuan sapui chu a kal zel a. A hliam thinrim chuan a bawhna bula thingbul leh eng ilo te chu a seh in a ham rang neng nung zel a. A chhuitute chuan mau hmunah an chhui lut a. Kawrte tuia inzo chuan a kam maupui chu hnungchhawnin a lo thu a. A mei chu maupui karah a vaw lut a. A hliam a lo liak lup lup lai tak chu a hnu chhui fala kal Lamsuaka leh a thiante pathum chuan an va hmu a. Lamsuaka chuan thawm dim takin a veh hriau hriau a. A hliam a liak zauh zauh lai tak chu maupui kara a mei rawlh luah chuan a man thut a. Mauah chuan a vet sauh sauh a. Mau chu tlawh chhanin a pawt bet ta tlat mai a. Sakei chu a huk tuar tuar a, a ang sen huam mai bawk a. Pasal tha Zalala chuan, Keimah Zalala, Thanghnuai i fa siak eng tlangval ka ni ngai e. A ha ngei a aw ka sa ang tiin keipui ang sen huam ka takah chuan a kawl hnamin an sat piap mai a. Sakei chu a tawm chawi a, pasal tha dang an lo tlan a, an chhun lui lui a, an chhun hlum ta a. Lamsuaka na mei maupuia vet chunga a pawh tlat avangin a hliam chau nen a tang thei lo niin an sawi. Vawikhat pawh Hauruni bawk penga Falkawn an tih a an falkam chu keipui tih tham tak sum kaw tham vel tur hian a pawt per a, a huk rum rum a. Zariat khua lai falpui chhuan chu a rit tawk ang tih lah a rinawm a. Lamsuaka tapek chuan a nung chunga zawn haw a rawt ta tlat mai a. A ralte ho lahin a thu zawmin an phur lek mai leh nghal a. Upa ho leh hnam dangte rem ti lo chung chungin Lamsuaka leh ralte ho chuan a zawnna tur siamin an buai ta chuk chuk a. Hlang chungah a chhuah theih rual lovin bawkkhupin an phuar bet tlat a. A lu erawh chu hawi her thei tur siin an phuar tel duh lo va. Thawri suk sukin an zawn haw ta hup hup a. Khua an thlen dawn chuan a taksa bung hrang chu che thei lo mah se, a lu chauh chu a hawi hruk hruk a, a huk dum dum mai bawk a, a huk chu an lawm sakhaiah a tla a, phur em emin an haw haw khum hluah hluah mai a ni. Sailam Lalbengkhuaia khua te pawhin Lalbura khua te chu an huai tak tak a ni. Keipui sum kaw nung chung an zawn haw hawi hruk hruk mai a ni an ti e an ti. Chu an sakei nung chung zawn haw chu heti hian hla an phuah a, Berh tlangval zawng kan hrang chuang mai maw le? Khua vel chelh loh kawl kei lunglian, kan zalh dang khua vel a thang leh thin. Rum chur sakawl hrangin dai a vel, berh tlang mi hrang chawltui a dil em ni? Tuah zing pa val rual a tawng sual e an ti a, an lam chek chek mai a ni an ti. Sakei huai chu sakei huai bawkin a thlak an ti mathlawn lovin Sakei huai dang a lo tla leh ta a, Sepa khuangkan rual an tih ang hi a seh a, an chan fuh hleih theih loh avangin kar an chhuang leh ta a, an kar chhuan chu zanlai velah a per a, Lal upa te phal lo chung chungin sakei chu zanah an chhui zui nghal a, sakei chu a kal thuiin a tuk kawl en thlengin an chhui ta zel a, a tawpah chuan kawrte kam changel hmunah an nangin sakei chuan a lo hrawk ta khur khur mai a. Kap ta mai lo chuan ralte ho leh hnam dang in el pheng chuan fei leh kawl hnam chauh kengin an hual ta a. An hual zim tial tial a. An fei leh kawl hnam chu an hma lamah an lek kawh a. Sakei pawhin a lo bei ngam bik lo. An hnaih zel a. Sakei pawh chu a mang ang ve ta a ni ang, a zuang ta zuai zuai mai a. A zuan khum zawk hlawm a. A han zuang zawk tla leh chu a van duai a siamin lungkhup malpui rual hung karah tak mai a tla zep tang ta tlat mai a, a huk rum rum a. A chuti lai tak chu nang chingin an chhunin an sat bawk a, an khawih chau ta a. Sakei a chauh hnu chuan a nung chung ngei a chaihhawn an tum leh ta pek a, ramhrui an chhat a, a ke leh bawp lawkah leh a nghawngah te chuan che thei miah lo turin an phuar a. Khaw lam panin an zawn haw leh ta hup hup mai a ni, an ti. Zariat khawval rualin ngaihngam tawka an phuar chu chhuak mai rual lah ni hek lo. Sakei hliam thinrim phuar khawng che thei lo thinrim lah chu a huk dum dum thin na a, pasal tha te chuan dichim hla do an han cham khum vei rawl nen. Han chuan ve u, Berhtlangpui kan awm khua, Hrualhrui banin Kawlkei Lunglian. Kan chaih hau lai sial angin an ti a, an lam hah hah kawng tluan mai e, zu ti a. Vawi khat dang leh pawh ka rin sakei a kap hliam a. Sakei hliam thinrim tal vel chuan an falpui kam chu a dai per palh hlauh mai a. Fal lah chu a rit si. Sakei hnung zang ruh a delh chhiat avangin che tha hlei thei lo chungin a hnuhin a inhnuk hun hun mai a. Chu chu kei ka ni intichin te chuan fei leh kawl hnam kengin an inchhawm siak ta pek a. Lamsuakan a chhawm tum chuan a ke hma lam hmangin a vak zut zut thin a. Midangin an chhawm tum erawh chuan a rum ngul ngul a. A chhawmtu chu seh tumin a rawn leh hawi lawi si a. A chuti lai chu fei leh kawl hnamin an lo satin an lo chhun ta thin a. Chutia midangin an chhawm ve hlek a buai em em si. Lamsuakan an chhawm ve hlek a a vak leh zut zut si thin chu mak an ti tak meuh a ni. Thanghnuai fa Zalalan a chhawm tumin vawi hnih lai a rawn leh hawi a. An hmaah chuan khap thleng vela sang thingluang hi a awm a. Sakei sil awng tawhin chu thingluang kan an tum chu a kan hlei thei ta lo. A hnung lamah a rawn let zang thal hual mai a. A bawhkhuh leh hmain Zalala thin thawk thut chuan, E khaih! Siak eng zukpui kan chhun leh tak pek thin chu, a ti a. A thinah tak a chhun fuh a, a thi ta a. Chutah le an inphuah thaw veng ta a. Khua vel zalengin lo ngai rawh u. Min chhing lawng e, tuah zing pa lal lai vang khua. Kan zalh zia Tialpui a zal leh thin. Kan than a sang ti u, kan uang lem lo. Berh tlangval tawnah a ding zo awm maw? Sa leh mihrang leng zawng nen tiin. Chu lo pawh chu sakei hliam dang an bei a. Sakei chu a lo hliam na ang reng fu a. An um zui chuan an kap thelh tloh tloh reng mai a, a tlan chhe ta a. Lamsuaka chuan tuman kah tawh loh tur a ti a, fei nen a um ta a. Midangin an zui bawk a. Ani Lamsuaka chuan a um ngawr ngawr a. A um phak ve leh an chhun lir tawp mai a. Kawrte a a lum thla chu an um zui zel a. Vaka leh Lun Hmingthanga chuan an han chhun rual thawt a. Chutah midang lo tlan thleng ve te chuan an chhun lui lui a. An chhun hlum ta a. A thih chian meuh chuan fei chu fei chu sakei pangah chuan sakuh ang maiin a bur ther fuk mai e an ti. Chung chu heti hian an phuah a. Ngai rawh sakawl hrangin dai a vel. Zam lo suak mi hrangin sak hming a chhal e. Lo lo tak zia tial a zal leh thin. Tuah zing pa lal lai mi hrang val rual. Sahrang rawl lian khua tin dai vel tu. Kan zalh dang khua vel a thang leh thin, tiin. Chung hun lai bawk chuan Sailam leh Samlukhai khawvelah keipui hliam an kawl a, an hual pawhin an hual fuh hlei thei lo a, mi karah a put chhuakin an tihlum thei hauh lo mai a, a nghalin a chim awm nasa mai bawk si tih ngaihna va kan hre lo hle a, chu chu Lalbura khua te chuan an lo hre ve a. Kawng in kian thin a ni ang chu. Berhbialah chuan rawn ta lut chiah na sela aw. Kawng kan kian ve dawn si lo a, a huk chuai raih raih mai ang mawle an ti a. An ni chuan, Kawng kan kian lo. Mi karah a chhuak zel a tin a ni zawk an tih pawhin Lalbura khua te chuan, In kian lo a nih nak nak chuan chhuahawm loh tak an tihsan mai si a. Sailam leh Samlukhai khua te chuan Lalbura khua te chu an haw rilru hle a ni awm e. Ti tak na ngialin Sailam leh Samlukhai khaw tibuai thintu Sakei sual chuan Tlawnglui kan thlain Lalbura ram chhung a lut ta tak tak a. Berhbial khua te ran chu an seh ve ta ngei mai le. Anni chuan an hual a, an tihlum ta tak tak mai. Chu pawh chu hla bawkin heti hian an han phuah a. Khua vel chelh loh sahrang chu Berhtlangah a hrang vel e, chu nu thinlai thawngin Berhtlang mihrang val rual a tawng sual e. Khua tin sel luai sahrangtu chelh loh. Tuah zing pa lal lai zu rawn dil chu valin kan chhai a hrang thiam lo an ti a. An lam chu an per thuai thuai mai e zu ti a. Ralte leh ralte lo in el chu a mimir tan pawh an huai zirna leh anmahni ti huaitu a ni a. Lalkhawkhat khua leh tui ni tlang in elna ropui tak leh rilru lama inhaw chuang si lova in elna a nih avangin a huai pawh an huai phah na rawh. Lalbura leh a upa te pawh an thlamuan zo hle a niang, heti hian a ti hial a ni. Tu khaw pasal tha mah in ka khaw pasal tha te hi an khum bik lo ang. Ka khawi van rial an ṭeh darh meuh hi chuan eng anga mi huai leh sahuai pawh ni se, an hmaah ding zo awmin ka ring lo, a ti thlawt reng a ni. Ralte ho chu an hotupa lam suakan a zir em avangin hnam dangin an tluk thei lo a. Sakei huai an um ni khua chang pawhin sakei hliam chunga kut an thlak zawng te hian, Hei en rawh u, siak eng zukpui ka sah leh tak hi, tiin Lamsuaka te chuan hnam dang chu an uan khum lauh lauh thei zel a ni, an ti. Lamsuaka fapa Sailian Khama nupui Chaltuah Kungin nu tapa Zohranga ralte siak eng dar kim, ralte puithiam, puithiam a ti a mitin hriat lar chuan a tute hnenah, Inpu Lamsuaka dam laia a hnung kan han zui zet chu a hovin sakei hliam kan han bei tak tak mai thin a aw. Kan kawrah te hian sakei thisen kan insah per sen ngiai nguai mai thin a, kawra sakei thisen kai nguai kan ha thin te chu a nuam hle thin e. Kan suk pawhin kan su reh phal ngai lo. Kan chhungte pawhin an lo su reh mai ang tih kan hlau a. Keimahni ngeiin kan su thin zu nia a ti e, an ti. Berhbial tlangdunga sakei a tam avanga Berhbial tlangdung pawh sakei ngawpui tih a phuahtu Pasal tha huaisen leh rorum bual ruma pawhin Vawmsata pa Rothanga hnenah, Sata pa, Chhehlana ka kawl hnam dah khi han lek vel teh. Lamsuaka dam laia a hova sakei ngawpui kan chhiahna a nih khi. Han hnim mah la a la thang ham ham ang chu, a ti a. Vawmsata pa Rothanga chuan kawl hnam chu an lek vel a, an hnim chu. Uai, a la thang ham ham mai tak tak ka ti. Chu leh chen ata a la thang cheu mai chu a mak mang e, a ti hlut a. Bualruma chuan, A la thang lo thei nang le. Lamsuaka dam laia a hova sakei hliam kan han bei tak tak mai thin chu. Amah a huaisenin a rorum si. Silai ken phal thin ngai hek lo. Keini ang tleirawl deuh tan phei chuan a zam awm rum rum thin reng a ni. Sakei kan han sat thin te phei chu chhungkhat laina te en ngam pawh kan ni hleinem, a ti a ni. Chhehlana a kawl hnam dah la thang ham ham erawh kha chu a hma lawka lianga sazu tlan laia sahlumna thi thang rim lek a ni si a. Mahse chu chuan sakei an sat thin tih a ti chiang tho awm e. Bungsawm pahnihna Chakawm keipui chu eng ang nge? Pasal tha Bualruma u chu Taikima a ni a. An unau chuan unau bawk Puithiam Zohranga farnu te an nei ve ve a. Taikima chu Bualruma ai mahin a rorum zawk a. Vailen laia an kuli pawhin an unau chuan sipai hoin an ti thinrim a. Sipai sawm pawhin zu ngam lo a. Taikima phei chu Thanruma bawl te khawtlang pawhin zu vel ngam hauh lo a. Taikima chuan Lamsuaka chu a huaiin a chak si, a thaiin a tlin bawk si. Keini ang tleirawl deuh te chuan huaiin tluk hram pawh tum ve er teh mah ila, kan tluk kum khua ngai lo ang. A bak sawna din chu thihna a ni ringawt a ti hial a ni. Pasal tha Lalbawnga chhangte ve thung chuan Inpu Lamsuaka hova kan han che thin chu a nuam thin a nia. Hei ka ke te hi en ula, Savunga fungbun ka palna a ni a, a la ser do hi. Kan tluk loh deuh nain a kaihza zawng kan veng zo ve na meuh mai. Amah erawh chu inpu kha zawng a kut a hmui bik em mai a, a tluk chu kan tluk lo deuh thin zawng a ni e, tiin Lamsuaka tute hnenah a sawi. Lalbawnga chhangte chu kut hmui mahse van nei lem lo, huaisen rum rut mai a ni. Lalzika silai chhuhtu Rosiama pa Thanghnuna chuan Lamsuaka tute hnenah, Inpu Lamsuaka chu a huaisenin a rorum khawp a, Han inti rorum ve viau thin mah ila, dik taka zep loah chuan kan tluk thei mawlh lo zawng a ni e, a ti tawp zu nia. Thanghnuna thlah te chu tun thlengin darlungah an la awm hlawm nghe nghe. Laltluanga mi huaisen leh pa rorum, Lamsuaka khum tuma el ngat ngat pawhin Lamsuaka chu a huaisen bakah a chak em em bawk a, a el pawh kan el nasa ngiang. Mahse a bak sawn a ding tur chuan thihna a ni mai zu ti thlawt bawk a. Chu Laltluanga fapa chu Dokaia a ni a. Dokaia farnu Laltluanga fanu chu Awithangpa Hmarlut vunga nu a ni nghe nghe. Lamsuaka fapa Sailiankhama nupui kum sangkhat zakua 66 rambuai tir a thi ta Chaltuah kungi kum 88 mi lai chuan naupang te kan la nih laiin Pu Lamsuaka te nen lo bingin kan inri a. Riahbuk chu sakeiin a vel tlut tlut mai a. Lamsuak a ning ta lutuk chuan hmeichhe ra siam sawk sawk a. Silai kau sa nen sakei buk helna aia hla hretah chuan buk chu vawi thum vel an kal hel ve ta ngat a. Chutah meuh zawng sakei buk hel chu a reh ta vang vang mai a ni tiin a fate hnenah a sawi. Savawma lal upa chuan Kusuaka chu a palianin a chak si. Len lamah leh san lamah pawh zungza bengin ka tiat lo va, pasal tha tuma tluk theih lo a ni. Buhbal an thlo theiin an nei nung si. Sial ni se kan lal ti ai mahin an ngah a, kan lal te pawhin an zah hle reng a ni. Michhia, lal ina tlu lut aiin Kusuaka te ina tlu lut a, inkhai chhuak leh lah an tam zawk bawk si. Sorkarin an tihhlum pawhin lal leh upa te chuan an uina ngiang reng a, an tap bang thei lo a ni, tiin a sawi thin. Lamsuaka chu a huaisen leh a hmingthan em avangin Lamsuak van hnuai thanga an ti huai huai a. Lalbura phei chuan a thlamuanpui khawp a, chakawm keipui a ti thlawt zu nia. Lamsuaka chu ralte siak eng chakawm a nih thu pawh kan sawi tawh kha. Vanhnuailiana pasal tha Zampui Manga meuh pawhin Lamsuaka chu a hming than em avangin Laina tiin a zawng chhuak vang vang ngat zu nia. Zampui Manga chuan ngaihhruih nan phaw leh fungki a pe a. Chu chu Lamsuaka fapa Sailiankhama chuan a kawl reng a. Thaw erawh chu sangkhat zakua 66 a an insak thatin an insenghawi kim lo a ni chek ang chu a bo ta a. Fungki erawh chu Lamsuaka tu leh faten tha takin an la kawl ta zel a ni.